Raymond chuan ni sombel hun kan la nei chung hian engkim kan ti turang zong zong kan in chin fel vek ngai ni chuna kan mu kha damanga chuan zana kan chuakang atile ta beyond the border bung thumna ziak tu Sangtea Renthlei hi bung top na ber alo ni le tareng mai Raymond rem rut ang chuan ha dam na huna tan chhun lam chukan mang ta zan lama mumi lawameng tluan thak kan ni boka tlai ni tlak ton ruaya ka har ve chia pusang moi ta chung kwa ka hriat to chuan an ril ruwa zaw na fel ber pol an ni khat em po lein hrelo maila an mel hriat sa ang le an nau te ang chi in min fiamin min chai bor bora min ti tlang nel thiam hle ani tlai chok an ei kham daruk le chan pe vela chuan Raymond chuan pusang in khoi kan en kol ve chinang e o atia han en kol te u nula te po han rim ro khai alo ti ve fata khotual mi ang thei ang ber tur chuan kan in thuama lang cheu khuwa thli thlai tur chuan kan chuak ta pusang moi te na tang kan chua tang chuan mit kan len uluk ngal hlea kan van nei ni ani chuan kan mi du tak kha kan mumial mai theisin lang cheu khoi kan soi to ang khan in zanga tanga zariat velan nia mul hlom khat aum kho man ni boka mun san sana om dar ni ne loin hlom khatin an oma kho chung chin po azaw lu tuk lem lo kholaya chuan kan ve kuala mit kan len pa reng boka ma se zandar kwa thleng kan thli thlai fe nu po chuan kan mi duang emo hanrin hlel deuh tur thil tak ngial po engma kan mulem lo azan khatna tan beidong takin kan hole ta ki chuin hnuai lama kalut thlangala in chung lama Raymond le thlen in pa in ko man ti barbar lai chuan suang tu an rama chengin ramine na kan hun man to dan te chuka ngai tu let wanga zing ka tho vele tang chuan karil rualo masaber chu voin hi ani ni nani ta ti chuani ka tho ma lem lo ni ti ka hria in chung lama chuan mong chang in ka chowa cho i turin an lo in buat sai meka voin hian enge lo thlengang le cho te kan ei kham nu chuan Raymond chuan voin chu kan thlen in te motorin thing kan phur sak don em ni ang alo tia kan noi za hau lo ateu lo thing phur ai poi mo ti tur kan nei ka ti maka wal ka hria ma se man mo takin ti po duila kan nga hriangai engma hriat kan nei lo engma kan nu chui lai min pui tur po hriat kan la nei lo ati lai mek chuan chu wang tak chuan alom thing phur ka man lo ka ti chu kalo ti baklura ani le voin hian i duangin don taila enge kan tiang le ti min zot let ve thunga chan mai dan tur ka hriat lo wang chuan ka ngoi renga wal nang ang thawin ka man mosin rami chulak chu wat ka do sin ma se hun kan mamo ani heklai mun le mihring te an kho sak dan le an nun dan zong zong te ni thum chungin kan thei angin kan la khomanga chu kan ti thei masakani chumi atang chuan rin hlel turemo hriat bel turemo kan nei arin chawang atilea ki ai fing zok le rem thra zok ania asoi chu ka zom mai thra zokin ka hrele ta zoka choi kham chuan lang cheu daya pusang moi te huana chuan gypsy nen chuan thingphur tur chuan kan chuak ta pusang moi po kal ve nge a huan chu mau manga hung thlap mai ania huan lu na kong kapula chuan thing tan sa ein rem thlap boka aman mo thlak lem lo boka huana chuan kan lut thlata thlam te fel ran mai lo ma chuan kan luta pusang moi huan chu nuamin an enkol uluk hle ni ti a hriat thea abul vela chuan huan dang po om ve nuala chulai ram chu chhong ni ang deuh hian na langa pusang moi te huan monga tanga upain mautluk chen an lo ti vel le ka hla chuan mual chu bung deuh vut hian na langa chumi thlang lama chuan pusang moi te huan ang tho mun rem chu alo in phar le duaya chumia chuan huan dang po om ve ni ti a hriat thea thlai engemo in phun tlar thle kara chuan thlam po chulang ve thea in huan chu mun rem hle mai a Raymond chuan atia
nia heng lai hi amun porema mi po in huan an nei ven wala sin khu pukhe na te po an huan an kal veni khu ti pa in thanglam mual chu zuko ka khu bong em nin vul khu kalau tia nilawe sakorani khu mi pakhat achunga chuan khu alo tia mi pathum lain omani khu reimun chuan atia hlo fan lai emoni don le pukhe na le anupui ba kanum hleinem an fa pala Mizoram lama aum dai sia chu thu chuan kan benga ver tlang ani yang kanin en thap hloma reimun chuan pukhe na fa pa chu tunge ming alo tia bi ka kan ti mai thina eng ange pian mang enga tan ngei tia tin lo zot leta he muna kan local chan hi ni mai thei reimun chuan atia tlangwal chha lampang sang vak lo chalngal ve deu reimun chu bu ngata rin lo lamtangin bultran na tur chu kan muta engtin nge kan bo chu yang ti chu kan kuta ta thung nu chuya kan chet lat to na danga kha chuan engma lo thon tur nei hau loin kan chui thina ma se tun tu mai ro chuan kan mi sual ho hian min muma sa zo kan i vai chuan kan lo cham ani ngal der mai don sia chu wang chuan thei top tak mewa kan film khurangai ni tlem tala zo bel le karin te reng nen reimun chuan engma zo bel der silawa rum zetin ka han mela amit meng chuan engma soilo turin min lo mit mei vat poksi huana chuan thei chi rang rang a om trewa chungta chulowin huana chuan kan va kuala reimun chu ka bullama chuan aron tol naya engma zo bel to lo tur ti in min ron ril rusapa pusang moya omna lama chuan kal pheile a engen soi chu ka hrepa chia lo na a reimun chu huan mong lama chuan a chuk thla a huan wa fai chin ba ka chuan lutin ngo chunga chuan lu thla a nim hiam te te ba kan trolo wangin huan lo china hakal thalai po chu lang renga pusang moi min aw wangin thlam lama chuan janetinen chuan kanin zui phei vele ta kol thei serthum le theidang engemo kan lo chu ein thlama chuan reimun alo nga pa chuan kan ti ti nak nak loma darkar chan ve do na juk thang nu chuan reimun churon le chole a thlam thlang ron thlen chuan pusang moi rin ai ni huan monga kham chu sang phian mai a aron ti cholang langa ni e asang phian takasin mana po mi pakhat atla to a aruang hlom tlak po om mek lo sin alo tia ani mel khop mai tharau po achuak man lawang ti tur khopa in so theina tur ani khu ti pa in reimun chu thlam chunga chuan ron luta moi kha kan ron kalchan itielo pusanga chuan alo tile a o helai khuaron thleng ve ta chu mel hriat luiten nia ka zot mai mai che nia reimun chuan marnal zet hian dot an soingal zata reimun avek chuan kan man to chuan hotong u athia ti tur dang engma kan nei to lem lo boka muang changin kan hota a reimun chuan miron nek fu zawa anui sak boka wang chuan engama chu hriani karing ringota in kan thlena thing kan tlan thlak mek lai chuan ka phone chu ron ritlar tlara min ron biak tu mek tu ka mu chuan reimun chu ka pot zewa thing kan pursa chu kan unload zo to tho boka thing kan unload na hmun atanga pia dewa chuan kanin son pheita a hello oh puwala mo atong kam man chuan elsen na tur tham khopatam apai tlat ni e katipung mak ringota hey idu lai po thania kan thil phut khain ti fel hun huna lom takin kan ron chuang reimun chuan phone churan la moya rami chunga khan eng thil po ilo ti ani chuan khoi hmuna pomla i khoina phu tok hremna chu ka pe tho thawang che ati changngal fala wow wow si hal putarani mo kadu khamin pe vatla innulai chu himani mai ti inaron changa chu tiakin thok le khata engma ati fel theilo dan ang thlapa case file thata
chumi nuwa chuan kotin engkimati vel nuwa I thian te chun zalen thei chawang reimona chuan atia kar ni hunin neya chumi chung chuan engkim a fel vek man turani ani lo chuan henula hi ka dule ka meta na nun na ka zuanga ani lo vek chuan ka thatani mai tipa chuan moi chu chim om zet hian anui wara phone reimona kutami chula in moya rami chumin bek ti ro kan tia pu romeo I Juliet ti chu tong thei leinem aka kan tuam tlatalom asoi re thei do dem ni chim om zet hian ron tia min bek tir vat ro kati tuara ani kha han beta che asoi re thei po karing leinem rami kan tia aka tuam na chun phel saklawani ti ka re thei mai ka thin rim lutuk chu ka pok ke lo chawani ka khur dara ka kutuma war rot thleng chuan ka hum ruwa I hre thei lawang ka ti kha du tok mai ru o ti pa moi nui huwa chu ka hre mana chan ka tum lai tak chuan phone chu top maka reimona chuan miron beng thaka wal lutang le naktu khwa war le chuan misulpa chu kan kuta to ang ati sapa in chunga chuan kanin zui lut ta a in hnuai ka lu thlak san hnu chuan ka mingan soilang le reimona nui hak ri chu ka hrerenga reilo te a reimona le geneti chun ron chuk thlaveya reimona chuan wal tuna tang reilo te a rami chui mu thei toang him takin ka hruai ki ranga moi po kan hruai tel don ani atia anom nei hre to emni kan tia zanina kan proofang ka hre sual lawang ti ka ring bok ka thunna tang chuan ka tho loka phubalak chakna chuan min tur uta ma seval kan nga le deuh ala ngai nia ka soi fo thin to ang khan ruam man na fel tak kan ne ngai ni an ti le a geneti chuan misual chu al sam takin kan ne anga rami po kan la chuak thei bokang ma se kallama kan buena kha kan pumpel nge ngai don ani an thia chu tak chu ni ruam man na ka soi chu ba ka moi hi ol sam taka pal zut mai chi chu ni hau don lawania aku to patang turan ni mio wangin engman ro po mangdu mai dona min tha pon hre hau lawang reimona chuan atia keiman ka that don kaloti bung ngata nilowe wal dan bo chet kher chu thalawania shremna chu kan penge ngei dona ma se anun na chu reimona na ti lai chuan dan bo cheina lo mole anni pon chet kaloti le a wal ka soi hi oi mai thin la idu to kin soi sanga ma se anun na chui la lawang thil thani lo ati dam thlapa kawa chuak lokange ti pa in chung lama min chho santa reimona ron let le ma chuan engtiang chin nge kom po ka hrelo ka zait etani bere ka veikual seka geneti ero athua amela chuan danglamna engma aom lo ha dam mel tak hian athua reimona chu tar kar chan venu vela aron let le a abeka chuan engemo aka engea a tin kalau en ringota rangwathem fit khat vela sei hiron phor masabera chumi zo chuan le kha tuam engemani pathum hiron phor boka rangwathem chu motor number in zia na angber engemo hi call horopin engemo in ziaka ka hre thiam leilowa engatan nge a kalotia le kha tuam chu han phela pani chu chemte pakhat chu .45 pistol ni om tak hi nia ma se tual cherani kring de uringota khoi tanga chung thil chu nei nge ni chu ka hre chi lowa kangai poimo heklo karil ru chuan chung man ruate chu man hun chi chu kangai tuani pistol chuan kamitala pera kangai tuan chu reimona chuan hria emoni te reng ni pistol hi chu keman ka kengang wala chu in thunun theilo palang ati tatlata chemte pani lom chu genetinen kan chan turani mai ani ti ka hria kalung oi thau mai
ka du ber chu rami chan chua chu ni mai voin chu ni dang zong ai na kalmuang hlein ka ria ni chu ta thoi se zan lo thleng thoi se ti chu ka du dan berani ma se ni chu her loya muang chang in khotlang lama pan tuala karil ruamin turtu na sa takawang chuan ni khata darkar somni palia om ti hi voin bi katan chuan darkar somli pariat vela om ta ni per hiang ka ria sana voi tam ken nu chuan tlai dar nga alo ri ve ta a choi tura kan chopo chu ka phei khai zang kher mai chok an ei lai chuan reimana chuan pusang moi zanin chu kal chu lok na dur kan nei do na wala hian mu tha mu ni ome antia chuti mo khoilam mi nge nia nui ha khak pa chuan pusang moi chuan alo tia pukhe na te in thlanga atia bi ka pa ka pukhe nei ti tro antile a onie khoilai ange noma voina thing phur tur kan kalna lam konga dor nu nung ber pia chia khan kanwa zong mu thei e mang chumo aming po ka shelawania reimana chuan nui deuh tat tat chung hian tia solai vela nula om chu thloi aniang nula lian velam pang deuh kha atia reimana du chu ka ria nula kha chu phua chop mai ania a hriat du tak zok chu pukhe na te in chu ni thil eng emaw soyan phul hlut lai chuan ke chu ka ngoi renga zanda rukle chan verik meu chuan kanin siam feldiam to a chemte chu ka kor hnuai lama chuan rolin ka thuk ruwa helai kan kal chan ti lo tling tur chuan kan chuak ta a gypsy chu tinungin veng mor lampan chuan kan tlan chuak ta a pusang moyan pukhe na te in nia soilai chu kan pan phei zela khomor kan tlan thleng trep to tia chuan dor lian vak lo ei chop dor hi lo oma chumi pia chuan in lian vak lem lo asam type in pangai ve tak chu lo oma reimana chuan motor chu ti dinga thil lei tur chuan atong thiam ber geneti chu chuka engemaw keng tran chungin alo let le thuaya apia lokami chu pukhe na inani thu aron hreboka vakalila reimana chuan atita a enge kan tiang kalo ti vata moi hi ina om kring mi alo anu le pat chuan min hredon chuang lawa kan hriat du engema chu min hril theang atia enge hriat bel langa ya huana khan moi te chun omani lom ni kalo tia rin dan chawani fia na thazok ka du ni ti sual pal om thei kha ka du lo fia photang reimana chuan atile tatlata ani chon kalvatang ti pa in motor atang chon chua mai ka tuma ma se reimana chuan miron pot ding chota enge ni ti zo tumalung oilo taka ka hoilet lai chuan reimana chuan motor malam kongpui atanga mi hring ron kal phei mek chu kok zawa tle mala hlat deu wangin tunge ni chu hre lo mai la tuemo an deuh chuan e ni aron kal nai zela aron lang chiang ta misual minti boy tu le din mun hre om taka ka mangai rami om tir tu moi mel chia angei mai chu moi chuan motor kong khar ka hon rik burawang chuan kan om nalam chu luk fe hian ron en renga reimana chuan a kut zung chal a Mizo na da in tong lo turin min sik nala moi chu angai a tha ni ang an in lampan chuan a penga ina chuan a lut ta a reimana chuan zoi si ma se chiang kal hian wal ka thu soi ka hrengreng ro in thunun shram shramang che chuti ni lo chuan kan ruam man na le kan tum zong zong hi hlo champal the nia raminun na hial poina tur theidon nia atia reimana soi chu declare ni ti ka hre thowa ma se ka thin per tek alo chuwa wangin kein sum zo lo le thina kalakan thil ti in min ti buai ziale karil ru ati hreom dan ka ngai tu phei chuan kho eng mulo le ka han che chui mai ka du ut fowa ma se chu chu thaber lawani ti ka hrele tho thin reimana bok chuan moi kha kan nga kanga ina chuan a riak hau lawang ka zui ruanga atile a ariak dona ni lo mo riak lawang ala umve solo chukalom reimana chuan ati somzata
moi chuan engaman hi akpur lu a alokal to na kong puilama bok chuan ke in alet le a glass apru reimona chuan atia motor dar thalang kan khar kim nu chuan kan tlan chuak ve ta a kalkonga moi kalmek kan tlan pel lai chuan rum zetin kamel ringota dar thalang kan khar veka wangin min hu ve theidon chuang lo boka ka enzui char chara pusang moi te huan chu tlan pelin athlang kong kol pe nga tang mu phak silawa motor chukan da keima ni chu chukin ko pang hnim kar tang chuan moi local chukan lo chang ta a minute somni veldon kan nga nu chuan moi churan thleng ve a pusang moi huan bula pe nga chuan dingin a hoi kol vut vuta pe nga chuan a kal liam ta a moi kal liam lai chukan thlir renga voi tam tak reimunan min hril to boka ahun lo che chu mai chu katum to bik lo reimunan kaltura ti ma chu kan omna hmuna chuan ngoi rengin kan ngak tlok tloka minute somni vel lai chu kan omna hmuna chuan kan thua reimunan chu kan biruk na tang chuan a chuak ma sabera kongpuya chuan kan chuak thlata a tuma in hril ran ngai loin moi kalna kong lama chuan kan in zui liam ve ta a reimona chuan fim khur takin ma hruaya janati chu alaya aoma kein nung ka dol thung minute som panga tanga som ni vel zet fim khur taka kan in zui thlak nu chuan kan hma loka chuan huan na om to ani ti hriat takin alo eng owa reimona chu ding data trong nak nak ri po a hriat theita fim khur le zualin malampan chuan kan kal le ta reimona chu ding ta zoi sap hian ta hian kan nga kanga anmut re huna kan pananga anin rin lo lai takin thlama khuan kan lutanga dim lo tur ma se nun na em chulak lo tumila atia huan fai chin le chin lawa chuan thlang lam chu chiang taka mu thei turin kan thuta thlam lama omte chu anral muang hle nei ti hriat tak hian an nui ham hama paliemo pangaemo anni mai theni janti chuan zu an inani chu ati sapa an nui ri le khek kwal vel ri chu ka thin tirim zual tu le kan ni minute somvel kan thu to ang tia chuan moi o ti hriat tak rui opor fe hian engemani hi soilang langa poi tronga soya wangin enge soi chu kan hrethiam lowa ma se janati chuan miron enzoka chuti lai tak chuan kadu lo mela min khoi su rami o ngei mai chuan na ron tita ka phuzok kani ber mai ka ding nga zota reimona chuan miron pot thule vata zonga kalro min khoi su min chanru tro tria waramin ron ti ka hriat phei chuan ka thin rim lutuk le rami lai nat na wang chuan ka mit tuet la hiala reimona chu ka zuk ena muang chan che ni lo ti a chiang ve hle ani ti a mel atang chuan ka hre theya kan ngak thei to lawang keima ka kalma saperang janati an nung bera keile wala kong khara khuan kan zuang lut ngalanga janatin min lo vengang ti pa in a pistol ken lai chu janati chu peya janati chem teken chu keng ve ta thung fim khur le man mo theyang berasi in thlam chu kan pan thla a thlam ko ta chuan reimona chu ding chata akut chung tang pathum chu atilanga pakhat te te in atitoma pathum na rual chi chuan kongkhar chu kan pothong ngal thuaya bati enga chuan dokan lui ung to fe kilin mi palian lo thua moi mel chia chuan rami chu lo bo betani chu midang chuenga ma ka ngai lo rami kalau kale moi lama chuan ka zuang phei zoka ka chemteken chuan arem lai taka chuan ka vit ngal popa moi chu tre ngal tuara mi pali te chin thurual takin an ding ngal thota pani kalama anron pheya pani chu reimona lam panin an kalthung pakhat chuan minron zuan ngala ka tum reng wang po nilawin ka din mun siam that tuma ka tol nalama moi thi sen le bonuaya chuan ka tol thuzota katluk lai taka minron zuan ania wangin min zuan khum zoka chutia zuan tumber katluk tak dai wang chuan bangrel thing in khamphea chuan rino chok khopin avain tawa
Raymond lam chu ka va hoi zoka pakhat jok chu thlam bang teng rok khop chuan a the lenga ma se ain siam rem le ma chuan pakhat jok chuan a chem teken chuan aron vitman ngei don ti ka va mu theya silai ri thuaya Raymond avi tumatin mek tu chu pai ang thlorin chuata chuan na tlu topa Raymond chetan enakaril ruwa kalpen lai tak chuan Val enro rami chuan aron ti tuara kale hoi ngala ma se atlai to lutuk kama ding pa chuan ka ngong zon vel taka chuan a chem teken chu vi tlum zok atum ti hriat takin aron vai phei fuwa ka ti thei chun chu ka ba na loin ven tum chu ni mai ka ban churang takin ka vai chho ve ngal ringota ko boy fi man soidan taka second khat mun lia thena mun khat pon tlaila he mun hi ka jin kong ka zo top na tur ani nge yang le ma se ka damala trula ni ang chemte local le ka ban vai chho ai nang tok chi ka ban ding lam chu atrek chok ni berin ka ria chemte mor chuan ka ru azuk fu ani nge yanga ma se ka kut velam chu thei top tak mewin ka vai chuak ngala ka ma ding khabea tak chuan ari ngal soka apai phei nok noka Raymond chuan Val au chuak atang chuan thinrim nai na khatani ti a hriat theya chupa kalpai nok nok chu zuang chung chuan aron tloa bangkil deng rok khopin aron tloa chesui tur om to lo kabana tang chuan thi sen chu dirina dir tluk tluka ma se ramilam chu ka pan pheya an phuar na hrui chu ka phel sakta rami chuan in ni tlep phlep chung chuan min kwa ngala trong ain trong lo fu zok mi pa po in su mahar don ti ka hriata wangin ngoi rengin ka ko aleta Raymond chuan Val iban kha aron tia Jeneti po alo lut ve mek boka rami chuan ka ban churan en ve ngala oi Vala ka du theilo tuam watangai ni hi tuam na tur omem ati chula Raymond le Jeneti chuan puan an han zonga ma se puan om ho chu a chhia in a bal hlum hle a rami chuan a kamis hak lai ban chu pota he hi zai ther mayang ti pa in chuata chemte tla chu chara a korban chu zai ther ngal thota ka ban chu tuam ngala mangang taka ka ban thi zoi zoi mai a tuam lai chuan ke chuan lung oi takin ka hliam na ut po chu thei ngil thakin rami chu ka lo en thunga moya thoro le kan lo thlengania TLO taka Raymond na ti ri chuan ka thin urna churan kai tho thara Raymond omna lam chu ka fa ena amalaka vi na wanga na tura then tlok tlok chungin banghengin moi chu lo thua zin kong thui tak zo tur kan ne nia mel chete Raymond chuan nui hak hak pa lo trong el sen vel lai tak chuan ka pan phea zonga ti pa in moi chu ka nek ngal thuaya Raymond min lo dang lo phi se chu ka that ngein karingani ma se Raymond chuan Val moi hi adam kan mamo ania o ti pa in miron dang ta rami chuan kan hnung lama tang chuan min thalhel ti hriat taka miron kuata ka wang chuan ka ding ta Raymond chuan moya isu sual tu khum pon man chui mu khopang Mizorama kan hon don che ati bul maka kal chuak tura rang taka kanin siam mangai ni ti chu kan hrathiam veka ma se buina dang ala om tlat olsam takin moi chu kan hruai tel thei don hau lo ani ti alang rengani ma se kan mamo ngei don ani kan mamo ngei don ma se thil olsam takani don lo ti moi trong kam ron ri chuak ma sapera tang chuan a hriat thei mai min honang mo isha suala ni chu pen khat po ka pen don lo min po ho ni ngot lo chuan chimom takin atia anui huwa ani chuan heta hian i thiang o a thalutuk heta hian min that mai ro ti pain ha dam mel zatin chuata chuan amu vela ki chuan tha mi mai ka du ani ma se Raymonan arem ti silo
Raymond po chuan moi chu tongkam manga han ne mai chi ani lo ti a hre ve tho ani ang wal local ro le lulul chu zong lir mai a han chet vel chu ni Janet aka khalo no ro le a train sa don ania atong ka chua ka tang chuan dim wa ka tum bik lo ti kre thei mai Janet chuan chua ta puan che in da chula moi ka chuan a no lut mia Raymond chuan moya thatakin kanin dor to ne mo kan ti line sual tu khum pon chuin min ti boi zui zela kan dim don hau lo che heta hian thi mala poiti na ka nei lo inun na hi ila hlutani chuan thatakin min zui la thamai tur ti pa in tap chak lama chuan awakal pheya wal ichak boka iduang thlapin han soi sa te le atia rami chu ka va en zoka a mela chuan thinrim na in thup tam tak ka hmuwa chu chuan min ti thinrim zual sau poka ha dam mel taka mu or po chu ka ngei ve hrim ka nek ngal mia dim ka tum heklo kan ringhal zot ani bermai moya mel chu ti san lir na khatani ber to a ma serin phak ba ka mi hring lulul chuan kha zong khami a mai thi san luang zoi chung chuan alaron ti ni chu wal atoke keiman o ti pa in chemte mor aro lin var mai chu aron lek chuaka minun rong chu ni lo ma se he mi se helutuk tlom tur chuan mi se helve tak ni angai ni moya thata kini ke khalo dor o chu ti ni lo chuan imita zokhan ka de palange o ati zoi sapa ma se ati takang ti achet zia tang chuan alang reng mai wal lova chu puilok ta che ti pa in rami chu Raymond chuan atia amu nom don lem lo ti khre chianga rami chu chu pui vat a tha zo kani ti ka hre boka pon lama chuan kan chu santa a wal kalome ka mangai che ati sapa kanin pom vonga chuti lai chuan in chung lama tanga thil kang rim nam rum chu engrim nge ti khre chiang khop mai chuti angrim chu mana zarkot pausa thi truma kan chui trum khan ka hreto mishing tak sakang rim chu mui ruma moya na tuar rum riko kokri ka thei boka in chung lama thil thleng ai chuan ka ku mek rami chu ka ta na poi mo zo ka fangle in chung lama chuan ka in nga na ber pani ten om boka in chung lam chu ka ngai tu zui lo minute som panga vel nuwa chuan kong khar churan in honga in chunga mi pali in phur khom tlat le Raymonan moya aron nor chu mek chu ka mungala amalaka vi na chu in tuam bura nung khir chungin aka chu ain tuam phui tlat boka akal zonga a mela na ti mel po chu ka murenga wal kan kalmane kan pu apo in Mizoram thleng miron zui rem ti to a kalwatang u ti ro poite ti pa in Raymond chuan moi tu khuma chuan anem data eng ang thu nge fa eng tin nge ti po ka hriat pui heklo ma se moi chu bong soi sa duang ang thunun hi ang bermai akal bai oya keini in kan zui ve thunga motor da na mun kan thlen me chuan dar som pakhatari thuak to a Raymond chuan ti hian kan hotlang ngalanga ma se moi chu muthilin na ngoi choi jok ton sia ama man roman nge mangin kan muthil tir mayang chu pumoi motora khan han lut te le el sen deuh tak hian atia hre tak chungin moi chu motora chuan alu troya Raymond chuan dashboard atang chuan bur engemaw hi han phora motor hruk faina puana chuan abun chuaka moi nar le ka hupna tan puan chu mangta a reilo tea moi chu engma hreloin athal ngal dera chumi nu chuan motor number plate ni om tak mania ron hon khala chuakin gypsy number in ziak sa khu tok che chuan akil peta khaile kalang ule atia motor kan lukim nu chuan muang chang lovin kan tlan chuak zui ngala pusang moi te po tole du viau maila kan hun ton mekin azir lo mio wangin kan tlan tlang zela lang cheu khuwa chu kan tlan liam san ta ruaya
ole khati zong khalo ni le ta reimona nu chhuina thawnthu dang ngai nom tak nen in mule vat kan tum don nia